Voina kan movie recap le tu chu kumsang ni le som parita an release sui danga tiani mauji lo langin na chete anaya nupui po na in mamta ani maktak mai chu anin nei nupon anupui kut chu voikhat po lavon sak le mi alwa sin dang lo langin chung honlai chuan pon thrui dolian tak anaya mahse benglama arsana nei wang chuan an tlat cheta a mauji chu a cycle cheto tak nen chuan ni tin mai chuan a hnalama chuan in hol chok thina a unau pa jagu chu lo langin ani ero chu nupui hausa tak nei anun chu anom he thunga sindang le a chuan mauji chu pon thrui khol zo na dora chuan a lo toka mahse chu tan boss chuan a lo ti du da hle thina ni khat chu an boss fa pan pui me na chuan an chung ko chuan an som ve a chuta chuan an lo ti du da in an lo musit hlom nei a chungte wang chuan mauji chu an na atang chuan a ban pha ta a sindang lo langin mamta chuan a pasal chu ama ke nge ya ding le tura adu thu chu a lo hril ve me boka sindang le a chuan choian siam line anu chu heart attack wanga atluk thu chu kan hu a damdo ina chuan tlanpui hnal vatin mahse damdo in lama chuan bilan pek photlo chuan engman ti thailo thu chu an lo hrila anu in zaina man tu tuak nan a business chu kongsira chuan a tan le ta a damdo in lama chuan anu le achung te chuan an hanga ya ki le tu chuan an lo ti a mahse maji chuan lo du lovin a lo hnial fi thla thaka a chan chu ama ke nge ya din le chu atung tlat wangani ni danga chuan anu damdo in hak tu chu an thui saka chumi chu damdo ina ve dang te chuan lo hmu in an du hlom hle a prepaid order te chu an ti hlom ta a anin lama chuan mauji pa chuan an puan thrui khol chu a lo hral deya a lung oi lo hle a thian pa puan thrui na khol ho tu chuan an nu pa chuan an chuak ta hala mahse a thiam pa chuan mel somli pi a test nei angai thu chu a lo hrila an chuak ve ta ngala konglaka chuan accident te nau tokin a ke chu a so na hle maya mahse chu thil chu in ti boi tir lovin an tumram pan chuan an kal le ta zela test na hun turan thlen chuan an pui chuan a ke chu en tir tu chuan a ti a clinic lama chuan an lo in line thui em awang chuan ama in hliam chu a in tuam sak ta zoka test na lama chuan mamta chuan a pasalari em awang chuan thiam na po nei up lo chuan a lo thulet ve ta thora reilo te hnuwa chuan a pasal chu lo lutin an pahnih chuan test chu nei ve ngalin test zo hnuwa chuan khol chuan hon ta a inan thlen hnu chuan an prepaid order zong chu mizan chuan an zo ngal feka mahse chung chuan anu damdo in omman chu ala dai lo chaw awang chuan a farnu pasal budu chu punin damdo in lam nen chuan in be fel ngal bukin budu bula thok tu chuan an rem siam boka atu ka chuan factory a chuan an pui nen chuan an vakala chuta chuan an puan thuina khol chu an lo mamo ozong lova store room a chuan an lo da sak dei maya an na thole an lo ain choilo e mawang chuan an thinrima na atang chuan an bang ta a tlailama chuan gudu le an pui chu lo kalin an factory an che dana wang chuan mauji chu an ron jil hawa mauji chu lo thinrimin a lo chang let ve ta a chuta tak mai chuan a u thinrim chuan maji a bianga chuan ron bengin an zawai mai chuan an ngol ta thap maya jinglama chuan anu pui nen chuan in ti thiam lovin anu pui chuan an pa khola tu chuan factory a chuan a vakala a thok tu te chuan ni le nga ngai ti in dot an lo hrila kudrok bok chuan a hole ta a mauji anu pui chu angai to em awang chuan bastena chuan a lo ka chuta chuan anu pui chuan thap chungin production company ne na in el nei tu chuan a nge na ani po chuan a lo rem ti a ti chuan a ruk theyang bera in po cha na chu nein an thenom te puan thrui khol chu an ho ta a selection day lo thlengin an kut nge ya an siam thom no te chu an pa phau lang ve a just te chuan zo na tam tak lo zotin mauji chuan chu aya tha a ala ti thei thu chu a lo hrila tlailama chuan a u chuan a diploma hmanga na zong tu chuan a lo ti a mahse mauji chuan lo du lovin ama du thu sam ang nge ya adu than na te chu za saka asuang to na te chu ti hlawhtling adu thu chu a lo soya mauji a chuan apa support na te chu dilin lungoi lo deuh chung chuan apa chuan thakhat chung hon a lo pe a atuk lama chuan an ma ni puitu tu te po chu som khong ngalin in el na nei tu chuan an buat sai ta a in el na ni tu a lo thleng ta a
an product te chu be seina nei em lo chuan an pa pho lang ve ta a ama ero chu an tum lo deuh mai chuan mipui te chuan an lo hlut sak te maya experience an nei that lo em awang chuan an chak theina transport chu a tlem hle a chu thu chu an hriat chuan mauji le a chung te chuan ho chu an tum ta zawka bus an ngah lai chuan mauji chuan khawl dungin lo le tur chuan an nge na an va thlen chuan result an lo puang le dong che chu ni in pakhat nan ni thu le production company te chu an tum ange ya an he thu chu an hrita a international arena a designer lar tak chu lo ni ta ni